ole le tu te hin zawain chibai kala buk le evek chewa voin hi September ni som pakhat ani a kumsang ni som hi panga ani a chuanin tunlain hei le tha te kan khoya pangpar kan khoi chhotana saron te chuan pangpar mai ba ka thlasik thlai kan ti ang hei broccoli te beetroot ho te ti hunlai tak ani boka chuan kan pangpar te alo thata kan thlai ri lo that theina tur chuan hi strawberry te pawh kan ti ta hrik khi anon piang thin ni chu le a hian le tang hian mo le tha tang te hian wal te kha komina te pawh ke chu walin ka strawberry min ei zo sak ze la ti te khain oma chuan voina hianin kan lo soi fo thina insecticide pesticide kha adang lam na te le enge engtiang han tur nge ti te kan soi ve do na kan video te butanga to thlek min lo ngai thak saka mun taka min lo ngai thak saka mo zon om thei zong zong te pawh ti mai lak keima in zon om thei ta tang kan chang chho ze don chawa chuanin ka video te hi min lo en sak tu te in thanem reu kalom em enge keima thiam ang te karon da chho ve thina ka thiam berbik chuang lo ka thre berbik chuang lo ta ka shat lo tam tak te pom chumikara chuanin in lo hlok pui thin ti ka sia nge olsan the ang ber le mizo tonga ka shat dan ten karon da chok ve thina soi dik lo le nge mo phel phung te pom ve mai the thina chunga te po chuan in sha thiam na ka han nge ma sa chawa chuanin ka shat lo te po komena te po in lo soi zel kha poi lawa ti khan kan shat lo te kan in thil the ze nanga voina chuanin enge pesticide lampang kha chu soi tur nei hetia ron entir tur che u kan nei lo wangin insecticide ta kan lu tanga chuan kan soi chho ze lang chuan kan lo soi ngal mok mai nga chuan he in pu ang hian heng hlo tur kan ti ang chi insecticide pesticide hi in ang rem si soi dan thu mun de en om za chuanin pesticide kan ti kha chuan a hwam zau zo kan ni chumo insecticide kha chuan a hwam zim zo ka om za chu insect ho chau kha ni ta hei pesticide kan ti chuan insect lo deuh te po that thei tur anga duan ang kha ni chumo hei antirnan hei saju ang te tan te po khan mo pesticide ho kha chuan ni ta insect ho chu insecticides hei insect mo insect Rannung te tak te ho ang kha ni chumo chuan om za chuanin hei vehicles kan changa all vehicles khan motor alo tel ta ni chuan khata jinga mi motor ang khan mai fury insecticide kan ti chuan mo om zia chu chuan Rannung thahna chuan an tel vek insecticide ho kha chu chuan pesticide kha chu hwam zau zau ti na ni chumo om zia chuan motor vehicles in motor zong zong lir the zong zong hwam ang khan pesticide chuan i khang zong zong Rannung thahna hlo tur ang chi zong zong kha hwam vek ta chuan ma sengin khata khan insecticide kha chuan hwam kha azim le zok ti na ni chu tunai mai ka nei lo wangin ka tong te po sha da har de mai thea nge in lo ngai thachiang de wanga chuan chu ta chuan hei karon soi thina insecticide kha potleya pol tur karon ti thina chuan kha khan hei fang mir neu neu piang te wal te enge ketamine nu te kan khai zung kan pangpar zung ei che thei tu tur kha alo that ve ni chumo chuwang chuan chung zinga chuan hei fury hi tunai kan hmang lar em kan in ti hmu a zia chuan a chak tha ni chumo hei kan soi to ang khan hei zong te po in an chuk hian heng hi pota lo oman chuk hian an thal top thei an ti a he chuan atakin color proof lawa chuan poimo de nei chu karon soi do na hei kala man cha don kala pro don lo wang ke chuan hei glove chu kala ron buna PPE kan sianga khelo tam tak kan om tho nga chu karon soi fia do ni chumo heng hlo tur shim kan khoi don hian PPE kan ti personal protective equipment ho kha ngai poimo tur ni chunga chuan PPE chuan enge tel ti kha kon soi do na voin chu poimo anya he ka topic hi mo chan chu tiang lo tur khoi thang te in lo ni phe chuan he hi poimo ni ti kha min lo shat sak ola min lo ngai poimo sak sham ro chuan ngor po me kan siam dang nam lo kan he aron hoi na lam pang he kan thut na kan side cheng sak chuan poimo no tu kan ya chuan in hei glove hi ke po ka ngai poimo thin chu ka soi fo na chan chu ten chat te lo te chu thu san chang pat te nge wal te chu kut long khoi hi ka ngam lo ni chu nge chu mo ka hlawa chuan
hang glove te po a box zela ka ni chan chu man zo reuse lo tur ka pa in ha zung zung ta ka he ani chu mo chawang chon ma ani hrisel na ven hin dan khanin glove man hi ka war em ka ti kha ka soi za hrisel na tan chuan then kha chuan ka mang thiam lo glove nen chuan ka che zai lo ti kha chuan lam ni su se khoi takin in hrisel na in ngai poi mo du chuan kha glove man hi poi mo em ta chuan then chuan leiren tur kan lo nei lo ni po in kha in man zo fai ta ka achat lo chuan sila man le mai po kha poi chuang lo ta chuan glove le na in nei ngang lo ni po polythene te po ta polythene te po bun thin ulamo hetiang insecticide in khoi don ngat phei chuan khoi takin lo mang sham ro uti hi vo in chu karon aware che uni chu mo chan chu in hrisel na kha ka ngai poi mo sak chu uni chu tlem te injection in lo apple ani chuan hey blurred vision kan ti mit fia lo te luak chuak mo nausea and vomiting kan ti luak chuak hmul luak ang chi te mo pumna khami hemi hen akai hnoi thui thei ta pani chu chuwang chuan tur ani rwal khan Rannung tur ani ta rwal khan mi hring tan po tur ani thei tlat ani chu ani tlat ani ni thei ni lo ani tlata chuwang chuan in khoi na lama khan in thom no po thei chuan in chung a hlut len po na suk turin in da ha lang washroom mo tiang khanin lo che fimkhur ro uti kha karon aware do chawa feuri kalaya chu tiang chu in ron tia chuwang chuan ahman dan kha in thiam le si lo chuan in dan tur hlom tak ani thei ti kha ka shata wangin man mo takin he video ke koron siama chuwang chuan he insecticide hi Rannung thahna chu ani lawa mihring tan po apoi thui the awang khan chuan chuta chuan PPE kan sei zom le ang personal protective equipment a chuan he glove masamo glove ania chuan hey Google kan ti Google ni lawin Google mo tarmit lian chi ang kha mit veng thei tu tur ang kha kan bun thin tur ni chu chuan mask hi kan mang ngai tur ni hetiang kan khoi chuan mo mizo chu kan fimkhur thiam no thina ba kha kan careless kan fimkhur lo thin ni chu kan ngai asam thin ti menga kan ngai hi sam thina engma kan ni pui le tak chuang lawang te kha kan ti le rengot thina kha apoi thui thei lu tu kan ni chu chuwang chuan heng PPE kan ti ho chuan ka sei zelang apron mo chuan pheikhok thlengin thei chuan rubber pheikhok hei example la ka fa pa bot kron khai lang ni chu ka rubber pheikhok ka tot to awangin ka da uluk lo lu tu ka da na pok a lawa chuan chu exact nge PPE a chuan glove Google mask boot apron mo kha thil chinga kha poi mo em kha in nei dan angin lo in thom thin ro ani lo pon kor he dun la ya raincoat te po raincoat kha halup ula khang in khoi don chuan in kham ha kha in sungha lang mo chuan mask te po atam check so man lek po tam chuan he sunglass te mo khatiang mit khu thei tur ang kha in lo bun thina nga tiang khan ma ni invent kha poi mo ni chu na kan thoka thore kan du chan kan thri se langai ni chu tuna ti han ke po saron hi heti za da enkol thei tur han pathian thri sel na min pek pe lama ka thek angin ka invent fimkhur ve thina chuwang chuanin pathian zara ka da thri sel thave a engi mo ne ni chu nei ve thin tho mai la pathian zara khum beten kan na lawa pathian kho ina zar nya thri sel lo kha chu tlang puin mani kan thu lo hi chu soi thui vok ngam lo ni chu kan chu nge thling don kan chilawa ma se enge mo chen hi chu invent ve the ni ti hi vo in chu karon shil cheu ni chu amja chuan he ke po tu na po kala phor chau dang chang lo cover khoi po khan fimkhur a tha ka ti wangin glove nen karon khoya chuan amja chuanin heng insecticide kan ti ho hi tur chi khata ni ta ni chuan mania strawberry ka pot le ka strawberry ka phun main ka phul wak ta zona pakhata ron om ta khang fury ang chi te kha ke chu ka mang ngam ngai lawa chuan aron tia apoi lo mi mihring tan kha aron tia zona kha aron chang zel don chu khati kha zona kan chang pa zelanga chuan kha omzia chuan heng hi kan hmana tanga thlathum na angvel kha a thok ani chumo atur chakna kha chuan a thoka ni som thum tanga ni som ko chungin he tur chakna kha leya khan na thok thini ni chu mo in hrit hiamem chuan khami chung khan kan strawberry kan phun kha I alara me don no ni chu thlathum chung khan mo aron harvest a e the om me chuan thanga tharo kaliamang mo hrit hiamem kan phun atang khan chu wang chuan input lei a hrisel the nan chuan heng hi mithiam ten apoi lo tur an siam ani ti kha karon shil du cheu ni chu then kha chuan ka mang lawa e tur te ani si a
kan ti thin ni chu chuan kan thlai le pangpar te lo thalo thin ni chu omza chuan Rannung in ei zo veka ketaminu ron piang trewa ei zo veka chu tiang kha tiang chu kan ti thin ni chu wang chuan a lei kha thri se langai ni chu lei hri se ti hri sel tur chuan khang shik piang neu mithiam te ina a thahna tur siam kha mang to ro a poilo a chan chu in shat lovin phai ram tanga ron cha lu thlai tam tak hi insecticide an mang na sel tu heng hi asiam tu te chuan organic insecticide anti ve tho ni chu te po chu lo sha ulamo organic insecticide anti ve thawa chu wang chuan confit takin ka mang to pani chu a na tho hun chung chu ni som thum tang ni som kwa mo som thum som kwa thakha da ni som thum ma chu wang chuan kan hman atanga thathum chung kha athok ani chu mi chung chuan kan thlai he tlang puin kan ei man lo ni chu chuan omzia chu in shet thiam phei dan tur le chuan kan soi le nge vokilo nei ta vokpul hri pe a chuan vokpul hri pe ka tangin tharuk chung chuan I voksa ei lo tur ti te om thin khamo a thlai ka soi dik lo mai the ha kha chu in lo shet thiam phei dan turin chu wang chuan heng insecticide kan hmana wanga kan theira hri sel lo hrisel ne lo turte Rannung en ei zel turte alo veng kha hlu tu kan ni chu wang chuan heng hi namchang kang te po in an hmang na sa a chuan an thlai a hrisela chuan omzia chuanin organic insecticide anti ve tho chemicals ang khani tho ma se mo chuan fury antia organic insecticide ti kha an ziak ve tho le chu sir vela hian mo chuan adosa chuanin heta hian ka han chhia thina adosi ka shebik vak lawa ka han enchin a chuan atam rewa actor ang zong khan omta ke chu ram zaw zong ka thiam lo ni chu mo chu bang chang ke ni chuan pota zel kan mana wang hian I thir fian the dikhan ka du to kha enteran bucket tin khat bong ek ni ta ang se hemi hi fian pui khat ang te thiang dikhan mo ek khan ka chok kwal thin ta tian ka phul kwal mo tiang khan hi atlang puin ge chon atuin ka siam ngai lawa chuan then khat chuan an siam thei tho ti kha karon soi du boka a choral thei mo ma se aral chung hi re ve dewa khami atui po kha a spray thei ni chu thlai ya te pon manga he ta ko mo ko hi he bua te an manga chuan Rannung ei du chi bok bon te carrot te han mang na sel tu ako vara han ako man om chu me chuan thaya ka a nakina achakna re a thai ei kha poilo ti na ni chom ja chumo ma sengin kan ka atangin thathum ta liam tur ni mo kha kan sha ta na poi mo em ma chuan fury ka manga ti hlom top lo khan kan man do dan dura asiam dan te mo chuan engti khuna nge kan pe kang ti ang te kha atuya kan siam chuan ni sat de ulai den pek tur ni lauta chuan ro sur bo lai ti khan atuya kan siam chuan pekin om zom lo chan chu ro ina ron suranga ro ina ron tlek le vek don ni chuan ni sat bul lai ti khan ni na emral le vek don na achak na kha chuwang chuanin tlai daya emo zing daya emo pek tur anti bokani chumo chuan hei atuya kan siam chuan ti zel ni chu ki chu tuin ka siam ngai lo ka phul top zel khama pot le ya te chuan hei thli aron tle ta thli aron thota chuan thli in aron beng tur mani lama aron beng tur khatiang khi thot lai te khan pek lo tur ti te po kha mithiam te soi kalo soi chong kalo hril chong chu ni chu bang chuan a pek dan te a pek na hun tur te chuan khatiang zel khan a om vek ani khoi mol top lo tur tin han chumo bang chuanin kan shat awang hianin kan tan poi thei kan lo ti vereng thei ni chu kan thathem ngai na tu ka hian bang chuan heng insecticide kan man do na PPE man invent him thei tur personal protective equipment kha ngai poi mo em tur ni chu chuan enge om glove oma taramit ti me taramit lian kha oma chuan mask oma chuan apron mo gown ang ni chu apron ni nei la point gown ang te ko ha hlup ru chuan phei khop boot mo kha om ta ni chuan khang ho kha thei sam tham chuanin amse chuan boot in nei kheron ani po in phei khok shan kha in bunang mo chuan in chunga bun lu dai lu to lo tur ang chi te chuan korpo pona hli tur mo in chunga in na huna phei chuan heng tur lo tur ang chu khoi me lo tur ni chuanin thil pakhat kan soi lo ka experience mi atanga ka experience pakhat hi ama mi pakhat hi ama mystery ania chuan hei rong hi an kap thin ni chu rong kap mi te poi film khuranga em chan chu khami rong tam tak khami thok lu mo
shed lo karin kan tong an lo tonga ka te lu thina hetiang uluk lo re hi chuan a hnuah hei chuap nat na kan ti asthma angte pneumonia angte kha an vei du em ni chu chuwang chuanin ma ni invel fimkhur tluk hi om lawa ka thiat pakhat po rong aka in mask te ka hreng thiam lo atia chuan aka pop popa ti khan hnuah chuan akum hnih thum hnuah chuan asthma te lo nei ta ni chu khang te kha ka hriat chian ani ta poilu to ka ni chu ke point ti sham ro ka ti kan ka thiam lo ti thlat ani ma se a hnuah chuan enge an lo hre se lo chuan hna te du an kan thok thei thin lo ni chu mo chuwang chuan vo in chu awareness ka ron be chu chan chu tun lain changpat te kan ninga enge ketaminu te kan ninga enge kha vual te kan ninga ni chu kha wang khanin ke po in ka mang na sa insecticide ka kol ran thina chuan enge mo changa pota te ka han phula te khan pot le ya ka tia chuan tui kan le khan chakna kha lo luang chhuak ka atuin ka pe me lo ni chu ma sengin a chang chuanin hei insecticide hi ma ni in kan siam chop ve tho thim ta ma na po ka siam chop dan te po ka ron da ma se khang kha chu acha tlang puin alo chak tok lo thin ni chu mo chuwang chuan alo chak tok lo thina kha wang khan heng ho nge man len ngai thin ni chu hei ente kan ti ang var thok ne ang chi te an om tam thin ni chu mo hei sarona te po shing film te ang saron na ron pardo na ron bom chi om thin khamo khang te kha hi kan insecticide siam chop khan alo ka phlum ne lo thin ta hetiang tho hi manangai de thin ni chu hetiang tui te mo achidang deuh te po nim oil ang te po khan akap ne thin lo ni chu mo chuwang chuan hetiang ho ti tuya spray kha achak bik thin ni chu chuwang chuan ahman dan kha fimkhur ngai ni chu atuya in siam chuanin thi thot lai te ni sat deuh lai ten pek lo tur ani a chuan hman ruwa kha hran kan nei tur ni kan in siam na hman ruwa mo kan chothleng ti mai la kan bol angte kan in na na kan hman no angte hman lo tur thil chia mangin in lo siam thin don nya chuwang chuan a process dar sang kha om ve ni chu chuwang chuan ichia thian thei dan tur prin ka ron soi ve ni chu chuwang chuan a fiuri hi engtianga zingin nge insecticide effect ti te kha zo na oma omzia chuan kan pe ka tanga thathum chung ang kha athok ani chu mo chuan in chia chuan kan lo don to anga chuan enternan kha ka in hu ang khan strawberry a chuan to na ka phun don na ka pot le ka mix ta vek ta a thanin ka pe to ngai lo shim ta ni chu chuan strawberry kan han chon chara chuan december vela chuan theim lo me the ta kha chuan heng chakna kha poi to lo akal ral vek to ni chu mo shik lo that vek to a chuwang chuan ara atan khan poi na om to lo ni chu mo chuwang chuanin kha chu a lei texture ti thatna tur ni chu lei shik that tu tur ta na mi thiam te na an siam khami leya om to chu a hran pa kan va kha chuan kan ka lu chuan a hlom tuk tho mo tur hlom ta kan ve thung tho ta ni chuan aron lan chua dan chu kan sei le zoi ang luna mo luhai luak chuak pumna mitfia lo angte khan atlang puin kan sha thian thei dan tur chuan heng ho kha kan lo pal lo ni chuan chu tiang chuan mishing a thok ve thin ani chu chuan chung lo te po chu ong thawang atlang pu kan sha thian zor thei dan turin insecticide man dan karon chu ya insecticide le pesticide danglam na kan han soi ve boka ka thiam angin karon soi ve le ni chu thlir tu te na milo shat sak tur ka du chu lo fimkhur ro hetiang lo tur reng khoi chuan khoi takin lo fimkhur ula intrisel na khalo veng him ula chuan ange azinga engtianga pek tur nge tia chuan thathum ni sompa lo ral chuan pangpar te an ni chuan pek non le pokha thei ti na ni chu masengin khaya chuan hemi kan harvesting kan ti alo thar chua lai ang kha chuan man to lo tur top ni chu thiam chu nge zo du te zo na nei te nong chuan comment section lama khoi takin lo zot lenga kan issue fia zelang ka channel tem lo ngai thot sak tu te zong chu ka thain non thu ka soi le mic alo la thleng lo chuwang chuan ko hi aring lo mai thia min lo thia manga alo thleng che to ang chuan PPE personal protective equipment mani invent him na kha in lo ngai poi mo thewanga thai fisel tak te pangpar moi tak te in lo nei zel don nya thir tu ten ka channel te trying ti chuan khoi takin min lo la sap do tem lo sap ula like te comment te share te khoi takin lo ti sak le chap don nya in so bye le effect phot ule ka lo me